Frisa thilda hi achedu ti hi comment na hian kan kamuthina rotwai da chungchanga an ron soibera freezer a hian kan da ta hei kapor ruak veka chuan freezer a avot lai bera hian thil hi kan da thin ani chuan freezer a chuan hei zong tra te kan da ta ni tian ice khan alo vong thata ti chuan re tak he da the ni a chiat thleng hi kan da lo nge mo ni a that lela alo ice ta chuan hi zong tra kan da ani ni kumami mo ania chuan hei khang hu po kan da ta khang hu po hi hei ice ta ni hian a tuina te a han na te rim te kha ice tlem hian ati bo lo hei hi freezer a kan da wang ani a freezer hi thil von nan chuan a thabera chuan hei hi bai bing ani bai bing hi kan lo ei zo trep to a alang fia lo mo kho ice ani ti khan freezer a da chu ice sel ta ti khanin I pei thak thei mai ni a khong ber bur lo ani vur hlang ani lo wang khan mo a chung lang te a vel bor kha a lo ice maya kha a lo vong tha a chu ba ka hi uphar gol hi ka fak thina a tha mani uphar gol hi hei double lining ani ta I thatak mai hi nia chuan hei bai bi ani ta hei hi kan handa thale ta ni kumina kum khatla ang deuh hlek hian kan da hnem zong tra ang chi te hi chu a kum le po khanin a lo om ta chuan hei hi sati kan da ani sati te hi a om reng mai ni hian kan handa I Chawhmeh do hona siam mai thei mani khan kan kol ta a chuan rotwai hi kan lo ei zawa kan da tharanga tun kar vela kan ron tilang le don ani rotwai te a chelo renga I kan han chhum so se ka video kan lan tir ang khan chuan kan lo om reng khan freezer a om reng khan a lo ice ta khanin a vong that tatin uphar kol hi hei hetiang ang hitian kan eina hi kan da zela hei hi apek lian deuh ania chuan hei hi apek te deuh anita apek lian hi a hlok na chu an enge ni space a he ta ni te hi chuan mo alian hi chuanin a he lutuk lo chu a thatna le hlok na ania ti hian rotwai chu kan ti mo iswa thin kan tia eng bai bing po rotwai po a so don chho tran chia hianin kada thin ani ti khan vur khanin a chung lang te kha lo tuama khan a vong tha ani tui hlang ani lo wang khan a sak rem rom lowa a ice enge vur khan a lo tuam vela ti chuanin a tha a vong tha ni khatianga kan ti chuan a moi lowang thil chi sang hi da the ni heng chotani ang chi mo run hui leng ser pardi te le engemaw khatiang ang kha ba khor te po hetiang hian a om reng thei ni hring hmel hian a om reng theia mun zau te alo ngaia kan da sikim thei lo tlem te kan da man zo mai thei hi thina chowang chuan vu in yen a lan tir vek thei lova mau tuai da that kha kan lo ei zowa kan da le nen karon lan kop tir don ani in
a chemi alawang ti hi karin sak tlat chaw karen te lo om lo ngar ngar ni se chuanin a chiat chin po om mai thei ma se rei lo te dar kar khat dar kar ni dar kar thum khatiang ang om lo ni khat po om lo hi a che man lo mo chaw wangin rel rongai ngam takin engkim lo da ula ti kha vo in ni a hian ka dio en tu te har sat na sut kian ka do wangin karon lan tir ani thil pakhat hei sathin ani ta a sako chhung vok pa chhung bong sako chhung tiang po kha freezer ah hian ada ate theini hei tu na mi khu sathin ania khu sathin khu hei sathin te po hi ada thei vek ani ti hian alo ice ta hei hian avong thani a freezer bo ruak nen alo ice nen mo ti hian du hot hona siam thin a omani sama da that thei chuan thlai kha chu ada that thei don ni ti kha ring ila thil hi ni a ti fu vek thei lova freezer ni lova inge ni a chhong danga kan da kha chuan avong na lo ani avot khan avong na lo chu wangin thil hi a chhelu em an hna vel ei chop ta na a hian mangila ei tiang hian lo ice ta sa hring po kha a tha em ani sathin mo khang te kha kan tilang zuai ani comment lama mau toy da that tan chung chang soya om deuh zeu awangin video a khanin masa khan ka da to tho na chungin kan entir thale don ania hei mau toy hi keima ina kalo experience atang chuan so seka a so aron so de atang khanin enge ni ka off tamaya so bor po kha ka ngak lova tuisa athak ang deuh ani chu tuisa ringota zok chia wang ni lo khan aron so deuh det ang chi kha ka nga ka ti chuan ka offa ka thli hula chu tiang chuan freezer ah kan da ta ni fridge chhung pa ngai ti meira freezer ni lova da kha chuanin ka da ngai lova a that ka rin lo wangin freezer po avot lai bera kan da rei tak kum ni te po kan ei the ni enge amoi lo renga a thop lo bok ani chuan alo ice thata ti khanin alo vong nga lawang khan a thata em ti hian kan mau toy da chu freezer kan han da alo ice ta that mai ni ti hianin avong ta chara vur hian a chhelo renga mi soi ka hria dan chuanin rotuai lampang hi amoi du ta mau toy ro chu amoi ngai lo rotuai hi tui kan ti lutuk lo wang hian mau toy lam hi kan da war thina chu wang chuan ka hriat china chuan mau toy hi chu freezer te kan han da a chengai lo ni hei hi video masa khan kan ti to chungin kan ti che thina ti kha comment lama ka hriat awang khan thil dang zinga karon da le ani ti hian vurin alo bo ta alo khong ta ni ti chuan kan siam dona chuan tuya reilo te kan han chi alak zung thei ni vur tlang kha ani lo wang khan tuya reilo te tuisika kan han chia khan alo lak zung theia tui takin a ei the ni ti kha chiang zokin
mau tuai Dahthat hi kan dan tir ani e ti hian khang hu te bai bing te zong tra te oh mau tuai te ti hian freezer a kan dah chuan a chengai reng reng lo ani tih kha kan ron soi non le ani e